mi panol puya chuan meichhe angin an emotion an tilang thiam ve vak lawa meichhe angin an thinlunga an ve an soi ve ngai lawa an ngoya an tuak dai top thren panina atlang puin meichhe chu thilan chakdonin an thun hiam thina mi pa chu an kun hiam mai thrin pathumna meichhe hian mi pa in meichhe fen zai model pian tak hi an du angin an ngai lain ani na taka chuan meichhe khal thanel nol mom thatak hian mi pa a hip jok ma ani palina mi pa hian kan tui zong tui ve chau hi kan kom pe tlang pui pangana mi pa hian meichhe a in ale tam takin e an thei jok rangokna mi pathuak hi meichhe thuak aina lian zoka ma se an fing jok ti na chuni chuang lo mi pataksa hi alianin tha lo tam zoka chumi control tu chuan thuaka neuron na tam zoka wangin alo lian jok mai ani pasarina kan upatel tela thon thol le tai kan du lo tel tela thom no kan hathol tel telani pariatna kan sei photo angin mi pa hian meichhe a in do soyan ol samzo kani pakuana an meichhe du zong kalpui hian an kaldam pa ngai ai nan kal muang thina an meichhe du zong ni lem lawa chuan an kal mon pha te lua chuang lawa an ni papui an kalpui phei chuan an kaldam pa ngai ai chakin an kal fo zok thani somna mi pa hian an dam chungin meichhe thliang nan kum khat lai an hmange an ti mi pavun hi ano lo zo ka wang te poniang meichhe a in kan lang upahar zo ka ni panina athil ve zong le du zong I thlop zel thiam chuan itilung oi ti na ni mai pathumna mi pa chu tong tam se idu chuan athu sei luk devin ngai thala I ngai thla nei ti I mera tangin lantiok thinang che palina mi pa hian ti tu hril an du lowa ma se idu zong le idu lo zong hril an ngai thadu phian pangana mi pa chu el lovin tho puila in kung kaina thatak in siam thei zo kang prongna I okia ziring mi pathin lung ol sam takin I khoi thei ni pasarina mi pa in itana poimo eng emo thei hil hian a hmangai lo wang chele a khek lo wang che ni vek lem lo pariatna meichhe tan bek mi pa chu ama hlim lo ma se nang mai hlim ani ti khia chuan poi ti vak lem lo wang pakuana I omdan khithiam lo dewa a khan a hmangai lo wang che ni lovin I omdan aman lo tak tak zok mai ani somna meichhe chak lo le deu thong tak angai lan khan mi pa chuan inrin tok na nei pha zok thina meichhe chak le thil ti ve thei mai angai lan khan mi pa chuan ai rin tok na a hlo zok thin